Lagardia thlo na tum huna thlen nu chuan Jameson na chuan taxi la a Waldorf Astoria Hotel za taka ku na chibayan lo book na a chuan a in ngat ta a New York City ina in nga lo na chan chuta chuan ma lo enkol tu tur chia lo te po nei ma se anu pui sheno ni ne nan lo khosak na thina nia wang le an nun hlui te han ria chwa le chu adu lo wang lek mai ani Hotel pindan zau tak maya vodka martini doma thutlai chuan tarnia ikha ngai tua tawang wanga bia ka chak tanganga tuna chuan roma chuan dar khatani to anga mut zonga muto nge yang ma se a o chu lo ria ta chak ve nge in a ringa telephone chula in operator ne na chuan Excelsior Hotel ro matheng Mr. Nia Lorenzi hanbiak tir turina cha ta a minit som ni zeta nga nu chuan a chi ai man hle to a atopa chuan operator chuan chumi tok jing chuan Miss Lorenzi chuan a thlen na hotel chu chhwa san to a akal le na tur po soi chuang lo ti ron shil ta a thin rim zet hian telephone chu handa thlale burra engthil nge molo thleng ta le khoya nge tarnia I chu kal tak chuta na tho tum na pa khan omna in le lo pe ka tiam thu kha han hre chuak le in chuta chuan in son ta ni ring ta a martini zu in lai chu in zovin adanga han in thlit le a asana chu han bi a dar so mani a dar kar som pali chung lekin shanoni chu thi to dona ani chu zalen to dona ni chuta bom chu pwa vele police smitale chante chuan ma churon bia kan du ngei do na ni ti a han she chuak thuta telephone chu lale in Paradise City a in bia ka du thuwa shila minute railo te nuwa smita o chu han she ta a hei hi Jameson a chen na in ani ti in a ron chhona Jameson a chuan chanchin ria tur o mem ti in a zota omlowe kapu alo ti wata zan inatan chuan Waldorf Astoria Hotel a ka thlengania naktuk tlai dar li thlo na ka lo kir le ang airport a min lo muak turin kongklin a khalo shilang che Jameson a chuan a ti a te reng mai ka post mi ta chuan a lo ti thwaya thilpoi mo omani chuan zingdar kwa le chan ve ma chuan hotel a hian min lo phone theyang ti chuan ka pisa a Jameson a chuan a ti nguta ka she thiame smita chuan a lo ti le thwaya Jameson a chuan telephone chu da le ta a khati khani mayalom ti in Jameson a chu in ngai to a tarnia I chu be thei se zong a ha adam huai tur hi ani a atok lama omna telephone number chu zon chwa tum ta a thau chwakin pindan chu nga chuan a veikwal ta se ka naktok jing dariat le chan ve a darkar som pahnia lo ome chun cho po le ei lo tia han in hre chuak thuta a pintana ron la turin cho han cha a zu han in thlit le a nodom chung chuan tarnia I chu ngai to le ta venga tarnia I khan a ril ru thlakin pasala nei chu ron rem ti mai sela nge ni a he in cheina lam dor kai pa hian rom khwa om reng turin a lo som thlu thei mai jok ni don chutia ngai to chu thil a thlak mai ni in a she boxi a ma se tarnia I chu veilo thei boxi lo ani chuan a mangai ve nga in fapa nei sakpo du ngei ni in a she boxi a helai rama ka khosak reng chuan ka at pha ringot don alom ti te ina in ngai to ri thin muthil na dam doi mu ma she chuak thuta chu tak chu ti chuan azin na a ken reng thin muthil na dam doi mum pali chu han dola dan ranin pakhat chau ei thin ani a ma se ril ruwa buai em wangin ne deuh le ka han muthila du ni reilo te a dam doi ei chuan ngonga ron neya mumang po nei lovin amu hil ta bora telephone ron ral chuan a ron ti hara atira chuan omna chia po in shilova ma se ril ru chu lo har chuak le ngal wata akhum sira sanalian in hung chu han ena zingdariat le minute somnga panga chia lo ni a chu nge chu ni to ang chu nge chu chanchin ria chak em chu ni to nge yang shanoni chu thi to a ani chu zalenta
rang takin amut puan chu the thlathora chhuata ke hlang thla in telephone chu hanla a hotel operator chuan ichha lo in biak che du a Mr. Jamieson kati boy lo sham che ka be sei hoi hom takin a ron ti a chuta a ron rikawa smita chuan Mr. Jamieson chanchin thalo zet mai shil tur che ka neya a ron ti khur dur dura Jamieson a chuan tuna zet chuan tarnia in puya nei tur chuan kazalian ta ni ang ti ril rupu in enge ni ta ati a Smith a chuan Mrs. Jamieson ni an rubawani om hle mai chutiang chu ni in alangani aron ti tadaya Jamieson a thin phu chu han chol thela chuta a phuta dot dota ruk bawmo chu a chha lo putar chuan enge soitak le thin phu dot dot chung chuan ruk bawi tia lo enge soitak ni ti ina au tang he ka Jamieson a chuan ani mai thei ka pu ole ka pu Mrs. Jamieson ni chuan akal dan pa nga in biak in lampani na chuaka chu chu kongli na poina lo mu a zingdariat le chan ve a khan ani kalkonga chuan a zu chuk thla a pon kong khar om na bula khan chuta chuan Mrs. Jamieson ni kar chu in hung in a zuk mu a ma se kara chuan Miss Jamieson ni chu lo om si lo ani kongli na chuan min ron phone ngal vata ka zukal ve ngala karma dar thalanga chuan lekha themalo in zepani ati a soi zero Jamieson a chuan alo ti tuara Smith a chuan o cher deuh chhuai hian chu lekha a chuan kapu khola chhut lekha lo in ziaka heta hi ka kola ati a soi thwai ta che Jamieson a chuan a han ti le tuara ole kapu chu lekha a chuan Jamieson inupui ruk bawani dama mole idu chuan police shil hau lola engma ti tumbok heksu zan indaria ta kan hne na tanga thu ishat le ma lo chuan ti a inzia kani chu zong chu ni kapu Smith a chuan ti a Jamieson a chuan tunma po in thil khir khan tak tak lo tok to thina engtin tin emo chin felda na shezel thin a han in ngai to vung vunga adike Smith engma lo ti risu isha thiamem kar chu dana a da lela kalo holo ngak ro atia Miami atangani wiak in kar chu azin fo thin na ni awangin thlona chhuwa hunte po sheveka dar som pakhat le chan ve thlona karon mananga kongli na kha thlona tum huna min lo muak turin shilang che atia aman mo ema wangin Jamieson a chume po in met fai man lovin a in hasok soka thilom dan chu makati kher maya thlona a chuan nuwa chau chuan a in ngai to chiang ta a an bum ni tange in a sia a akut chu hum ru a hei mafia thil ti dan chu lo ni don mo ruk bo tuna zet chuan kalaka poisan phu tam to hle don ani ole shanoni lakatanga ka zalen thei don phot chuan dule seng tam roi poisa te chu ka nga lom zalen na manatan chuan tamlua om hleinem ti in a in ngai to ta a chuta ama bum tu te laka phubalak du na in a ril ru chu ron lua khata niamole kling I han in chai te rengang miang kala ching nek don cheni khapa liu kana takpo kha bang bi khau lawang anaranin Charmaine Jamieson akani hleinem ti in a in se ru ta thunga tarnia ikha han ngai to le a azalen ta ti telephone shil tura om don talaw klingan kara lekha nut chha chu ngai to a damai mule du chuan police ne na thlen house su ti chu ngai to chom zela adu thu sam chu shenoni dama mu to lo chu ni si a engpo ni se police chu shil lo phot mayang ama saberin klinga chuan atlan man poisa sum engzat nge phut te reng ti chu han shiat phot adu ta a Smith le kongli na te kha han ngai to a athil ti tuma chuan an ni chu ne phot maya tul ni in a sia a an cho viau na in an pi shenoni laka chuan rin om bur mayan ni si a ma se an ni chu vau zam mai thei na ring ani thlona in lampana phur lai chuan aril ru chu in ngai to boy kher mai lepski chu thu thlenga thu ara tuna tanga minute so ma chuan in lama ho thei to dona anupui keroli chu cinema en puya zanria e puya lo tiam to ni
ina ol der anom te reng nen anupui chuan kholaya wa chua thlang zawk tlat thin chu makati a meichedan ni renga aruat maya comics bo kewlai chuan telephone a ron ri a thatho lo zet hian a han la a o chuan Charlie akania heta hi nau pang pakhat kan zinga detective thaber mudu alo kala ka han hre chuak zok che nia aron ti a Charlie chu de sergeant ani a chan chu bu tak le bu lem thlei ran ni in big lara coffee khilai tu ni boka karon tir chhodo nim ni aron ti le a lepskia chuan sana han bi zawa a duty zo hunani trep to a daru kari trep ani enge du ti ina han zota Charlie tar nara chuan nui pa deu hian thupoi mo deu mai soitur nei ni ina in soya ma se police zinga detective thaber hne na chau lo chuan a hril du tlat lo kan tir chawang o aron ti non le a lepskia chuan chu nau pang chuan detective thaber chau bia ka duani si chuan I helovin ron tir chawat la ni mai alom ti in telephone chu da thlata a chu mi panau pang lepskia do kan ron pan tu chu kumsom mi vel thau fashan mai bial chei chui tarmit lian pui wa hi ni a mani in ring tok o deu hian Mr. Lepskia ini mo aron ti a keima chu kania lom alukhum kai dak pa hian Lepskia chuan alo ti a in chunga do kana thut lai po in alukhum par hi khum reng thina ni chutiang chuan cinema a patorot deu mel pu ni ina in nga ya nau pang chuan khulai police khan detective thaber ni ina soi chi a thil swal ti chan chin kulmuk deu mai shil tur che ka nei ani ati a lepskia chuan takzet mo ngoi ro boya ka buai em hi eng anga poi mo nge ni ati a nau pang thau fashion chuan in ruk bauna ti ina changa Lepskia chuan in ruk bauna mo ngoi te boya ka huni ti khotlai mai ani chuan ka sop shep mayang che iti takzet nge ni a mi ron chil phul mai zok ti ina zot ta a chu mi panau pang thau pui chuan ngei mel deu hian Lepskia chu han the ka kathil soi tur chui ngai thadu nge du lo zanre ei tur ho ka du nia katlai vai chuan ka pa in min lo hau ne kang ti ina changa Lepskia chuan alukhum par chu han kai dak le zwalin okay thula mi han thil te le tungi an ruk bawa engtika nge khoya nge ati a nau pang tha wa chu han hoi vuta thut thlenga chuan a thuta a akut chum pui chuan a mal pui chum le zwal chu beng thuka hun ti hek lo turin tunge ka ni a khoya nge ka chena ka thu soi tur po chu I lo ziak zel don lom ni ati a Lepskia chu han nguk hruya nau pang tha wa chuan ka pa po in chu tia nguk hrui chu chinga sin apuma tha chia lova alo ti a Lepskia chuan a ziak na tur le khapuan le ziak chan ron phor ta in ole mama tungei ming ti ina zota nau pang chuan ka ming chu Frederick White lo ani boya ti le mama ti chuan min ko chen chu ka thian te chuan pa thau min ti mai thina ma se ka thian poi ni si lo ati a Lepskia chuan do kan chu han tlir dara Frederick White lo moi ming chu ati a nau pang chuan ni e ka pa chu Hubert White lo ani ati a Lepskia chuan ngai to ta sota Hubert White lo chu Paradise City khwale tuipoi mo tak mai zinga mi ani a ole Villa Verbena tuipui pan na ko nga omini mo ati a nau pang chuan ni e savachitla vel thlir thin tu ka ni a tukin jing khan ka bi ruk na hmuna ka toma ta chuan Mrs. Sherman Jamesoni an rubo lai ka moni ati a Lepskia chu thirlinga de angjokina phuzok maya achera tanga ron tho ok chung hian Mrs. Sherman Jamesoni itiami a hanti he ho a nau pang tha wa chu lo bunguta ni chia e chulai kong sira chuan in lian puyan neya mi hau salutu kan ni ati a Lepskia chuan muang chang le chiang fashion mai hian tukin jing dariat khan Mrs. Jamesoni an rubo lai chu ilo muania mo ati a nau pang tha wa chuan a kut zung chal chuan a hnar ko veilam chu han kom chuta chu aya fia zok chuan ka soi thei don chuangem ni ati a Lepskia ril ru chu lum let ta buta Sherman Jameson anupui an rubo tak zetani chuan Paradise City chu angong loi ngei mai don ani si a
Ole Freddy engtin nge ni le ta zel ati a nau pang tha wa chuan lepski amel kul chung chuan ka biruk na hmuna ka omlai ania kalkong ka va thlir chuan Jameson pon hung na kong khar bulakar ding loi hi ka mu a chuta tang chuan papakha thi lo chua ka kar chu chhiani om takin a makhu na chu honga ti chuan ka thlir ta renga ka soya piang chui lo ziak zel na nge ati a lepski a chuan a thin rim chu in sum ram ramin la ziak ri lo soi zel phot ro a lo ti a nau pang tha wa chu han in ngok sawa okay ti chuan Mrs. Jameson ni karin kong khara ron pan ka lo mu a chuti huna chuan biak ina in khom turin a chuak zia thina ni khakar khan kalkong alo dala wangin ani chukar atangin alo chuaka chukar cheta ni om tak khal tu chu namson tum ni om takin ron pana chutian in biak lai chuan karatang chuan pati takte hi lo chuaka Mrs. Jameson ni chu ashoka ron manta a ani chu optarop maya chu pati takte chuan karding la ya chuan a pom luta anunga chuan a the luta an pani chuan an tlan puita ni chuti chung chu minute chan ve po thing lo atita a lepski a chu han in ngai to zoka a tha e I soidan chuan a hun chu tukin zing dariat ma kha ni si a tuna hei tlai da rukrik nuwa I ron report chau maya chu thil lo thlen hnu dar kar soma atita a nau pang tha wa chu lo bunguta ni e exam poi mo deu mai ka nei tin ni lengin hun ka manga chuta ka zo vele ka ron pan che ni ati a lepski a chuan han nguk le hrui hi tuma ma se in sum man rama ani tak chu ti chuan papahni in Mrs. Jameson ni an rubo lai chui lo muani a chu mi pahni te chu eng ang mel pu nge an ni mi han ril chiang te le ati a nau pang chuan ke chu ka bi ruk na atom in tlat ka nia ka mu chiang thei chia lo chu ba ka arei lo em boxi pakhat chu pasang pui le cher zetani a pakhat zok to chu pati takte cher tak ve thawani an pani chuan siksil par hlai pui an khuma wangin an mel chu ka mu chiang thei lo ma se an car number chu ka mu theia PC 766880 ni ati a ngoi lok ro o ti in lepski a chuan telephone chu han bana a han met vir pop popa Charlie ati a Charlie a chu lo room huta lepski a chuan car number 766880 chui vat ro ati a Charlie tar nara chuan chu number chu ka hre thei mayang lo ngoi lok ro aron tileta Charlie a lo nga chung chuan lepski a chuan a do kan chu lo tlir dar dara rei lo te a Charlie tar nara chuan tukin zing khan ka chu ruk bo ni aron report ani aron ti a tu ta nge lepski a chuan lo ti thuaya Charlie a chuan the Reverend Owen ati a kar chu mu chuani to em lepski a chuan han ti le a lani ri lo Charlie a chuan ati a lepski a chuan ole Charlie he kar hi rang taka zong chuak turin thu thon chuak la mu ani vele kut zung tang hnu zong nga ro se in ruk bo na motor ani mai thei atita a tarnara chuan chuti chu na kan nei ta ni don mo ati a telephone chu da ta a nau pang tha wa chuan anin biak na zong zong chu lo ngai thaveka lung oi tok takin lo bunghut muta Police zinga detective thaberi lo ni hi tuna ka kal thei to ngem zanria ka nang man lawange atita a lepski a chuan ilanga riangai don ani Freddy hei hi in ruk bo na thilani chuan tu ma engma shil lawang che ipa te phone do em ipa hne na chuan thian te I mu a ila ho man ri lo ti shil mayang che ati a nau pang tha wa chu nur tanung maya ani le zanria chu karila drama sin ati a lepski a chuan om hle hle thei to lovin chu kan ngai tua mayang engei du zong ron lak sak tur che in ka cha ange atita a nau pang chuan changtlang same pol tlang lian pui pahni le purun tam deuh ka du ti in a changa a han soi mai po chuan lepski a chu lo uak lo chawa ma se phone chu banin Charlie changtlang same pol lian pui pahni le purun zai lep tam deuh ron thom chhoro ti in acha ta tol maya
nau pang tha wa chuan zanria ei turin a ho man don lo ti hrila an in lama phone lai chuan poya soi palta ka telephone chu po thlak sak mai tumin lepski chu lo in ring renga ma se chu nau pang tha wa chuan thil poi engma soi lova a phone zo chuan kanu chuan a poisa lo kher mai kapala chuan ka hot lai te mai chu ala poi ti lo le zwala ngui rui hian ati ta a lepski a chuan nau pangina mi rubo tu te landa na soi chu lo ngai thlata a pakhat chuan kor suit var ha a pakhat zok chuan t-shirt le ke kortlon thing uk dewa in bela chumi bak chu soi theia nei lo ani lepski a chuan telephone han lak le pa chuan thoka han lawang wanga chuta thil om dan chu terila hne na report chhong ta a terela chuan kalo chuk watang naupang chu lo la kol reng ro ti ina ron cha a detective pindana chuan patrolman pakhat hi plastic ip kengin a lo luta tunge chang samhe pol le purun du a ron ti long longa lepski a chuan naupang tha walam chu han vain ani kha pero email cho dewa tang khan kha ilan dan cho le zwal kha nuai bo wat ro a lo ti a patrolman chuan naupang tha wamal chunga chuan ip chu ngat noka rang devin wak chuak le ta a lepski a chuan big lara coffee in lai television lo thlir chu a han phone ve le a thilom dan chanchin a han hria chuan big lara chu lo nguk hruya karon chuk watang ho tu pana she to em ati a lepski a chuan ani po lo chuk don ti ina changa phone chu da le ta a naupang tha wa chuan a chang chu ei ta chuap chuapa thok le khata lepski a chuan anupui kerolin cinema en tur le pon lama zanria ei pui turin alo ngak rengang ti kha a han hri chuak le ta thuta asana chu han bi vuta chuta a ham ta bui buya telephone chu lakangin Charlie tar nara bele ta a Charlie keroli lo phone la rik rum thil lak lo ka nei tatlat maya zan ina ka len chwa pui man don lo ti lo shilte tuna khan phone ngal mai ro ti ina cha a tar narala chuan keroli thin thok han tor hlel omzia chu lo she to in kei chuan ni okong lo ve ka beng linga ke ve ka ngasin nangin hril zok ro ti ina lo nara lepski a chuan ring fashion mai hian ka soi chui hria ni lom ni phone ngal vat ro chuti lo chu iril ka ron khe yang ti ina han awa telephone chu da thlale ta burra naupang tha wa chuan a cho ei hnuam tul chung chuan dikti om tak hian a lu lo buk khum nguta police zinga detective thaberi lo ni tak zet mai Mr. Lepski khatyang thap tur khani alo ti nuwa minute som nuwa chuan chief of police Fred Terela chu palian samsen ther thur mai chu detective pindana chuan alo lu ta a chuna pangtha wa chu apisa a shwaya inruk bona chanchina soi zong zong chu ngai thavele veka a then lai la ya alo chin chia zela chuna pangtha van shil tor danga nei lo ti a hria to nu chuan iti thakop mai Freddy min tran puina sa ni he thil hi tu ma hne na shil lo torin ka ring to kangche chu poimo tak zetani ati a nau pangtha wa chuan chu Mr. Lepski a po khan min shil to sin ati a terela chuan kalome police car thon hoi du MT ina zota nau pangtha wa chuan alu thing nura du lawe kalome ka chungten hotlai turin min ring tho boka chuwangin thian ko min ka infiam ri don ani ati a terela chuan fa nei ve lo na in nau pang hidwat thei tak mayani a dollar som not ron phorin a that chu hei hi thil ei du zong leinan o niang ati ta a nau pang chuan ming hlim zet hian te reng mai kalome alo ti thwaya chu nau pang tha wakal chwa nu chuan chief of police terela chuan Lepski ale bik lara kova alandan chuan kan kuta inruk bona thu boy kan nei ni in alanga khanau pangkhan thudik taka soini in ka hria Mrs. Jamesoni anruk bawa tang chuan tuna hian dar kar som pakhat la ya liam to a rin dan chuan Jameson a chuan atlan chwa na tur le kha mu to nge yarin oma kan ne na ron report lo na chan chu vauna donga tin ani nge yanga ma se chu chuan engma keini chuan kan ti lo tur ani ti na kok chuang lo kan ti tur ma saber chu Jameson a hi va biaka angai dan va hriat phot chu ni mai atita a
Chief of Police terela chuan telephone han laka nga operator ne na chuan Jamison chen na in ne na thlunzom turin a shilta a Darsom patni le chan veri don chi a engvia chuan an ka ruk bo chu Lucila Farti le hnuai motor da na a chuan nal zetina khal lut thla a abula chuan arni klinga thu a Shenon Jamisoni engma shelo taksa chu kar hnung chhuata chuan ponchia khu inan muta engvian in khai chona kong khar bulakar ti din chia chuan klinga chuan kan en masalok ati a chuak thuaya tu man omlo ti mu vele chuan a buhuta rangdebin in khai chona lam chu pan ngala me khep chu han mit thla a in khai chona elevator kong khar ron in hon chuan chewat vat ro lena wa ti in enga chu han tura enga chuan kar hnung lam kong khar chu honga Shenoni kere ka chuan manin a hnuk chuak ta a chu lo domina choi ka nga aban ding lam chuan atak sajak nuaya domin a veilamin a kaisa nuai lama klinga chuan tanpui nga yemna wa ti in a lo zota ngai lawe kapu a har salove enga chuan ati maya Shenoni chu elevator chunga chuan a choi luta banghin chana din pui lai chuan klinga chuan in khai chuk chho na me khep chu meta Shenoni taksa chu dom chung zela a maya a samrim tui rem mai nor chunga a kut ding lama a hnute a ombor dom boka a kut veilama amal pui no war chumbat mai dom chung bok si chuan enga chuan tun ma ala hriat ngai lo zau thau na enge motak mai hian aron zemina in sheta a aron tleirol chwa tang to khan nulati hankom na turin poisa po nei ngai lova anu chuan nulati chu an man to takani a an laka tanga in thiar filim zel tur ti in alo zil thina ni enga chuan har sa po ti lova taksa chak na hi chu achang zongin han nei ve bok thina ma se anun dan ko nga wang le anu zil fo thin na wang chuan tun thleng hian me chela ka tang chuan ala filim ta rengani a me chate chu enga ma angai ngai lawani tuna Shenoni taksa zoi niak mai a han choi ta ka chuan engi mochak na danglam tak mai hi a taksa chuan hriat na lo nei ta a chu in khai chuk chho na in chung ber chhuatan pan chho na a chuan ani nge ani chia lo po she si lovin enga chuan Shenon Jamisoni chu alo mangai tamai ani klinga chuan han bia a thu soi chu hriat tumin enga chu lo in thunun ram mangai hiala klinga chuan aron tha chuak le mai angem na wa athi dang ne hle ni in alanga ti in a zota enga chuan o kapu darkar ni chungin ngai ron o mayang ti in a changa in khai chuk chho na elevator kong khar chu han in honga klinga chu chuak thuaya mian omle omlawa han bi kwa le te a in chung in kalpo na a chuan phein liukanan cha bia pek chu mangin huiping room kong khar chu hong ta a heta hian ron pom lu ro na wa rang devin ati a Shenoni taksa chu pom bet chialin enga chuan kong ka in honga chuan a lu puya mutna pindan zau tak nuam fashana cheya chuan a pom phei zela khumlo om chu pan puin film khur takin khuma chuan a mutta a han tol kir hleka a thin chu phulok hlok maya olena wa abula hian lo omla kar kha ka waseng ho yange ngun takin lo en rengla imit le ni beng lo chireng bokang che aron har chuan ruk bawani thu shilla engma lungai na tura om lo ti shil bokang che boina siam turin ka du hau lawania atia ole kapu enga chuan lo ti sapa klinga chuan fridge kan no khat turin lakia ka shila heta hian atlen bera po cholkar khate mokan khung do na ni a ngun takin en ko lang che lakia na thuam no in thak na tur te po ron lak sak to a almera a kha na om Jamison a hi har sa deu mai theya tin kan chwa huna ni po hian kan en kol dan soisel turin ka du don lawani ati a enga chuan a pu chu en ta ha maya chu I chwa le ngamo ati a klinga chuan chu zong Jamison a chunga in ngatang chu ta chuan lo in ngai to buai du su ka kutai da thei vekang
ikal san don chuan kal nan la sofa khuna kan thlen na lama khan lo kir le manang che ti in chabi chu hlan ta a arni klinga chwa nu chuan engvia chuan shenoni khuma mu ma mai chu a han thlir wangwanga korfwal var thuimol tak mai hi ha a bop sei chumbat mai le amal pui var huai mai te chulang thein apon fen chu in hlim chowa enga chuan awa pan na ya lim takin apon fen chuan amal chu han khu that saka minute enge mo chen chu zuk en chuk wangwanga mei chepmel thafashan mai chu ni mole kha tak sa chak na ina ron zem kha han shenon le a chu mei chia mangai na chuan enga chu ron lwa lan ta a chuta chuan din renga kum khwa chu nu mel chu en ngoi reng to mai hi du a ma se in sum sham shamin atol son san ta a chokate takte a chuan avaluta fricha eitur ol sam taka siam mai thei lo in no khatlat chu ava en wangwanga anir nang maya coffee lum na man ruwa tele coffee ipte chu wa mutaboka bwal in pindan chu wa en dikle a shuk puan le sa bon te po lo om kim veka mutna pindan lama chuan alo kir le thuaya thut mutna thut thlenga chuan han thu a kumbul naya chuan shenoni lo har chuak le tur chu khochak lam do theina nen do thei takin alo thlir tangoi ngoya chutia thlir reng lai chuan chu meichia mangai na chu alo pung tial zel ni hian a hria a arni klinga kha han ngai to a chu nu thidang mek chu a chwa le angem ti kha na zo tani a ani chuan chu zong Jameson a chunga in ngatang chu da chuan lo in ngai to boy du su ka kutai da thei vekang ati kha ni a klingan anu le atana thil ti sakte chu han ngai to chuak le a klinga nun chu poisa suma ringota in ngatani ti po hunrei taka tang kha na lo she to boka enga chuan thoka han lawang wanga poisa sum enge poisa sum chu atun ma hun zonga khan choleinan chau lo chuan poisa hian atan hlutna engma nei chuang lawa ma se poisa chuklinga chuan athu pui berni in alang boxi enga chu chi ai tak hian veikwal ta a klinga chuan poisa sum ringota a chila wangin apasalina du to kalo pek lo chuan he mei chemel thatak mai hi athat mai angem enga chuan shenoni chu han clear non le a tuna chuan muhil pa ngai mai ni hian alang to a mel chu en kham thei hlol lawani athova atun munun le adam chunga ati masak beratan thisen lum hal halathin phudot chungin thil pakhata han ti ta a dim takin shenoni kut chu zuk choi kang de a fop ta zau maya arni klingan an khen ina va thlen chuan liukana chu pindana tangin alo tlan chuak wata kara tanga klinga lo chuak chu abana lo vuan chota engtin nge ni ta lau thong takhia na lo ti a mai chu thlan hluam maya aming vai hle boka klinga chuan ten om fashion hian na lo mela o om ta hle che mole remra tangin akal thlap zele tuna chuan him takada felani to a na vakhana en kolani ti ina changa liukana om chu nuam ta huaya thila kal dik lawang ti hlau thongin kalo in ngok ani ati a klinga chuan ke in ka ti chuan a dik vek zelang zan in hian Jameson a chuka mu anga poisa chuka lamayang ati a liukana om nuam huai to chu ron nuam lo le tanta a lo pe du lo ta che sila ati a arni klinga chuan ngei om fe han nui so chung hian min pe ang karap bet chiang to lom om hle ro laki keipo tuika zuk cheng te ang ati sana liukana chuan ngak hlel om tak hian chu akal tlwani ring tak takamo makta duai chan ve chu ka chang ve ang mo alo ti zunga klinga chuan liukana chu ver ther deuh maya han nui chung hian kaltwang ang Jameson an poisa mi hlan ma chuan engma ti theiri lawani hi lo ngau ro laki kati fel vek mayang ati a chuta liukana chu nam kiangin a pindana lu san ta daya liukana po chu ma pindan lama kir le ta a dollar makta duai chan ve noi nga liukana chuan han ngai to thina klinga chu ring tok theyangem paisa chu Switzerland a account da felani vele apon thwa tel lokanga America ram chu chwa san da yang Monte Carlo a emo khosa anga
tu na han chua to mai tak chu awa han chak tak em apin dan kong kharan ron kik thom chuan amang man ramachang chuan ron kai har zoka kong khar chu wapani na wa honga the Paradise City Herald tami Sydney Drysdale pathau pui mai lukol lel lulawa mu chuan a phuzok maya ami mu chak lo ber maya ni sia Drysdale chuan tlor dewa han nui pa hian hai laki in hi karon kalpela kalo lut zok mai maya nia atia liu kana chuan akhur deuh dur chung hian apoi ka ti khop mai sit ka tul lai takani a hundanga lo lang le ta zok che ti in nara Drysdale chuan tunge kha pasang pui cher deuh pau khau mel deuh mai kha tun lokai biak kha atia liu kana chala chuan thlan fi maron bol chuak drama kha pa khamo aming bo ka shelo khulaya khwana thleng ve ni o me ti in a changa Drysdale chuan liu kana thlan tlata bor chu en reng chungin chutiani mo mi han ril te laki Mrs Jamieson inen enge inin kung kai na ti in a zot ta daya Drysdale chuan maya ron nek ta sok po ni sela liu kana chuan makati zo kher om love atol nung dor maya a mel chu dang zo ta veka engei soi omzia chu ka hri hau lo mai nakina kan lein mule zok don nia sit ti in kong khar chu han khar mai hi tuma ma se Drysdale tak sa rol pui mai chuan lo dal tlata laki ka zep tlat don alom imut pui to reng em Drysdale chuan atia liu kana chuan chi ai deuh hian chuak vat ro atita tuara Drysdale chu nui vura iwa han chi ai deuh velaki nangma ang lo taka ole kan le in mule don nia ti in kong khar tang chuan tol son san ta a rit deuh lu ka in hre chungin Drysdale chuan a kar chu pan le ta a chunga thu in secret han tan kaya a in ngai tua ta vunga engi mo chu omni in a ria a kumrei tak chin chang a lo hria to na chuan a thluak ver ther taka chuan engi moron det ta zor hian a ria a engwangin nge liu kana kha chi ai em mai shenon Jamieson ni minga han lam khan enga tinge phul tak bua mai ni kha pa rum om taka biak kha tunge ni ang chutia ngai to chung zel chuan Drysdale chu pi salama in khal kir le ta a Jamieson chuan Paradise City in chu darnga le minute somli panga a lo thlenga konglina khan rol sin thlona tum huna wa hmuwa kani Jamieson chuan in lamatlan ho puivat turin a lo tura thluak tlem konglina te ang han biak lum lam vak nan chuan chilpera ui om mai ni in a ria a kong tluan chuan a ngoi run maya Smith chuan bathlara lo nga ka Jamieson chuan lu han tilet bukin a in chung pi sapin dana ko lut nga la dokan bula thutlai chuan ama a chuan ram hrui le dang do hian Smith chu lo dinga Jamieson chuan rubo na lekha chumi han pe watte ati khura ido kana khana om kapu Smith chuan dam thlap hian ati a Jamieson chu han hoi vela lekha them chu mu in a bi vunga chuta anor kiang le thuaya kathupe khazomin engma soin in lo ti hau lo bokem atia Smith chuan okhur dur hian o kapu he in ruk bo na rap thlak tak mai chan chin hi tu ma ka shil lo pi Jamieson ni thian te ne na tangin telephone ron biak tumna paruk vel ka donga anwai chuan zan in concert a kala tu mem ti zo na ni a shitlanga a shokana ta wangin ti boy theyani lo ti in kalau shil hlom tamai ti in a changa Jamieson chu bunguta ifin viau chu Smith ati supa ani chuan kalome kapu ma se Mrs Clayton ni chuan voini ron telephonin hetalo kala tum deu tala ma se kalo nar thei ra mani ati a Jamieson chu kiai ve suka Clayton ni shenuni thian kom nei ber nin om deu thin kha Heng rubo tu te hi mithar lam pon ni mai theyani Smith an chi ain Mrs Jamieson ni po an that mai theyani atlan na turan phu chu zandaria ta hian an ron thlenang ti an soya chumi ma chu telephone ron biak na reng keiman kalo dong song vekang tin he thu hi pon lama chuak reng turani lo chu sia em atita a ka she thia me kapu Smith chuan ati a
Kongli na hi engma soilo turin arin tla kangem Jameson na chuan a han ti le a o kapu Smith a chuan a lo ti thwaya a that chu min kal san to ro Jameson a chuan a ti chhum muka Smith a chuan he thil lo thleng hi poi ka ti khop mai kapu a han ti dek deka Jameson a chuan thlengut hian a hnar chuak ta a Smith an pindana chua san nu chuan Jameson a chu minute som ni chunga la thuta vunga a en nga ya en ngota a in ngai to na samaya thania I ringota ngai to a anupui chanchin chu chhete po ina lung kham lo an lo ru bo ta ni maya ole tonla ya chuan midang te pon ru bo fawalom sunpe ka nga ya ni le pe mayanga ma se a not bo nge tur ani ang chutia in ngai to lai chuan shenuni thian nu meklei to ni bok kha na ron phone le a ma se Jameson a chuan anupui shok nat thu le alu nat thu chuan lamina lo nar theya shenuni damlo thu chu zan in hian rimoi rem na lama thian te zong chuan an chevek to don ni in Jameson a chuan a sheta a anupui chu chu ti em chuan a lo lar ani ti po chu a lo ngai to ngai hau lova anu minute som panga chung chu shenuni chanchin ron zo tin a telephone chu ri cham chi tamaya ani chuan shenuni chuan chol ha dama momo ani ti chuan lamin hoi hom om tak hian a lo nar zela asana chu bi le thina darkar chan vea chuan klinga chuan a ron bia anga ta chuan anu puitlan chhuana man tur chu a hre thei to don ani chumi a hria thuna chuan klinga lo do let ve na tur ama ne thei na tura ruwa man chu a mang ve tan to ang Jameson a chu tho chuaka a in chung pi sapinda na tang chuan chen khom na pinda na lut langa wana thleng hnuaia thlifim dong turin a chuak ta a bathlara chuan omnuam lo dewa Smith a veivel chu va hmu a Scotch vur tam tok pol mi ron lak ro ati nguta a in chung pisa a bok khan lut le in a do kan kil chuan a han thu le a dar sari le minute som thum panga ni a klinga chuan a ron phone don to anga chuta zong a phut zat chu she to ang chu Smith a chu lo lut vata Jameson an Scotch zuwa cha kha do kana chuan ron hun sakin ngoi rengin a chuak le ta ngala a chua fel nu lok chuan telephone ron ri le ta a Jameson a chu khong lu maya klinga ni angem nge ni a shenoni thian te an ni le pek don zok telephone chu la kangin enge ni a han ti a Mr. Jameson ai ni em mi pa o hian a ron ti a ni e tunge ni a lo ti thwaya Chief of Police terela kani o chuan a ti a Jameson a chuan a thin phu chu top ta chot hian a hria a voi khat terela chu mayor party a lo muto a chu pa chu pathu nei tak le tor hlel om tak ni in a hria a om pa nga ya om a han tum sham shama chibai terel kan va in mukhat vele ka boy hle maya enge ti sak thei che kanei ati a terela chuan Mr. Jameson tukin jing khani nu puyan ru bo ni omin ka lo hria a ati a Jameson a lu chu thiseni na bual lum chho pupa a om chu ron na fir ta thut hian a hria a rei tak chung chu thok po tho hlei thei lovin a han thuri a chuta a tho huam chu in thunun tumin a han in sang ru le a alung phuthalo bok kha ron chuak le ta ni in a shedewa a hlau thong ang reng hle maya ma se a thusia tin a thon em wang chu ni in a shele ta zoka chu engtin ngei lo hriat ati a terela chuan ozoi suphian an ruk bolai mutu in min shilani Jameson apoi ka tingot mai tranpui tur che in kan thei ang angin kan beyang ti karon shil du che ni e ati a Jameson a chu thin rim ta thut maya ring zet hian engma reng lo ti su engma ishe thiamem lo in rol house su keiman ka khoya lom he thil hi in ti ching pen vai chuan poi ti hle ang ishe thiamem ati ta hloi maya terela chuan ka she thiame Mr. Jameson tlan na tura le khapa ngai ang police an in rol vai chuan Mrs. Jameson i chu an thatang ti ilo mu ve ni maya ka soi chu dikem ati a Jameson a chuan dike chu wangin lo in rol ve su kanu pui kala kir le huna chuta chuan in rol thei to chawang a mai ro chuan ni lovin atingul ngula telephone chu da thlata bur maya
Bathlar hi matanga lo chuakin klinga chuan kha chuan a hne kherang le Mr. Jamieson I thil ti kha ka du zong takani aron ti a dokan khon war enga chuan a local chuaka a hun ma shetin ka lo thlengani ma se in nga ti reng che ka du lawatin ni aron ti a Jamieson chuan a thuthleng hnung chu ngengin klinga chu lo en renga soitu reng renga shelawa klinga chuan Jamieson a dokan bularon thut pa chuan engtin nge inupui kha aboti police in an hriat atita a rul mit meng chuan Jamieson a chu en takal maya